Chibai u le vawi chu in ti leh tak tak dawn teh ang hei. A aw tha khai deuh nual bawk a, hetah hian ka bag ah hianin cape te ah hianin ka ak bawk a, vawiin chu bul tan that lehna kan nei leh thin ang. Khua nuam lo lutuk a, ruah sur a, umm chulai tak chuan a han leh deuh tawh a, raincoat te nen hei. Awm tup mai a, mipa chu kan tum chu hlawhtlin tum zel tur ka ti mai a kei chu. Chuvang chuanin ruah sur mah sela ka kal lui tho a ni. A tam lo va ka aw che tur hi mami ai kha chu tlem leh hret aw chawp anga chiah hei ka nei hria ih eng nge kan an dawn a ni. Kawng a chhe tawl tuk a lai hi chu bike ka ui tawh a ka tlan phal lo a bike khi tah ka dah daih a vawiin chu a diak khawp mai leh zual a kawng vlog ka tum chiah lo a amaherawh chu ruahsur kar lakah hian ka rawn vlog a nih hi aw aw thlir chhunzawm hrim hrim ang aw. Hei hi ka chian a thang ber a ni hrih dawn a ni a thang ber atangin a thla lam atangin ka chiah chho ta dawn a hei thang berah kan hmang a ka duh ang nge ta duh lo ang kan hre lo chhit chuan awm hnai an hui phul te pawh ka la hmu zeuh zeuh a kan en chhin dawn a ni chho zawngin ka chiang a chhuk lampangah ka chian tura ka hual a a bul velah ka dah lawk tha awt kei chuanin hun kan hmang chho dawn a ni ai lungpher a awm ve a tain chho a ngai hei hi ih a thang ber chhinchhiah nan khan awlsam khawp mai he kawr hi kan kal loh nan rei tawh khawp mai a tun hma chuan kan hawl rawk khawlh na thin a nia tum sawm chung ka kal tawh lovin ka hria chutiang vel chu ni kan veng lui hi ka kal zen zen tawh lo tlat a ka kal hman ve chang pawh hian chhan chu vang tawh lutuk a vang chung chung kal hi ka thei vak lo a ai chuan hmun hla deuh hlek hi hman chang chuan kan pan vang vang zel zawk a ni he an dawn a ni kan en har lo ang a kan ai awt chiah hi tun tum hi en chhinna tur a ni vang hianin en vat tur a ingai la zanin vawiin thawh tan a nia thawh tan a nih chuan a zan hnih chiah kan hreh lang dam te awm a kan kan awm a kan hman chuan nilai nia en kan tum ang chulai ka bur dahna bul sawt chih ka tum na nia tui chu na lo mah mah a marawh chu lai ve ka chih kha chi chihna tur awm ang hi vang tuk a tah chuan ka dah mai mai dawn a nih chu aw chiah zo leh ta ran mai a chak kan chihna tur en leh nghal ila aw helai lung bul lah hian ka chih leh dawn a ni. Tin a lak harna deuh turah hianin kan chiah leh nge aw. Hlat tur a awm ang emaw ka chiah fel leh ta. Kal chho reng aw thum nge kan chiah tawhin ka hria. Hlat tur a awm leh awm loh kan hre miah lo kan thu ni bawk si lo a maw. Hei hi Hlimen ram a ni. Hlimen comment ah comment na aw comment na te khan khawi veng nge khawi ram nge khawi khua nge tih an lo zawt thin a nia hriat ve kha chak awm thin a ka ring Hlimen a nia hei hi mahse a vang tawh lutuk a ni lui sa vel hi maw hrai lo fai rup te hi an hrat a tilai vel bawrah hian chena tur zawn leh ngai tlai hi bur ka dah leh. Ran tawh mai chulai velah chuan ka chiah ka ring kan tum thin a ni aw chiah aw tah kawng a phum leh ta phum chho ve bek bek zel e awm ang emaw ka chiahna hlui kha chu ka chiah peih tawh lo a ta duh lo bawk bakah leivung a tam em em aw changpui a tam khawp mai a. A vui hmuam tak hi ka hmu lo va ih a khaileng chu ka hmu a khaileng pawh ei chu ei tlak viau changpui hi chu maw khi pawh khi han laih la chuanin bai khawp chu tling mai dawn a khi pawh khi maw chu kan ei tha leh peih lutuk lo va a vui hmuam chu hmu ila ka la ang la chu maw changpui hi chu a hlawk tlat a a tui ve mai mai chu ka ti a ram rihna te ih. Han pai ila tui ve hmanah. Kan la naupang lai deuhin ka pa hian min hruai nasa thin a, ramah chuan min riahpui a, nuam hi kan ti thei khawp mai a, rama chawi hi tui ka tia, tumbu te han baih a, ei teuh teuh zel mai ni, ramah chuan maw tui ve hrim hrim kal chho zel e, hma hi ka dah leh ta ngat mai, khawlai hian kan chiang aw, hma hian chiah dawn ta ila tui chuan a la duh. Ka duh dawn ngei mai a ka dah tawh laklawh sia umm a lak leh lak risk alawm helai hian thil ai zawk hi kan chiang e aw kan chiah awlsam ang reng ve ka chiah rei lo khawp mai chu le kan kal chho leng a nisa leh tawh raincoat pawh ka phelh a ipte a kak. Lung leh tawh khawp mai. Ruah te an tla ve khang lang a. Umm a nuam khawp mai a a lui hi. Nuam tak a ni. Tunhma chuan se lui kan kal a haw nan te hian kan hmang thin a. Haw rawk kan hawlh haw thin nasa a ni. Tin ka pa nen pawh kan chhit thin a chakai hi. Mau tam lai vel te phei kha chuan kan man hnem thei rap thlak he kawrah pawhin maw man hnem thei han ti ila za chuang te kan man thin a nuam ve thei khawp mai a van dai nuam sawng sawng e aw ramhnuai hi chu maw dik tak chu lui dung hetiang vel te hi khawlum lai hian a nuam em em a ni chian a tur kan thleng leh tep tawh e. Lai vel bawrah hian kan chiah leh ang. Chiah lai vel kha vawiin chu thlalak vak kan tum lo va, tlai pawt pawh ka keng lo mawle. Mau chu sa chawp thei reng a, ka sa chawp lo mai ka ti ta a ni kha. Hei chaw ai tua a lian vak lo ang len chu. Chakai chu awm ve zeuh zeuh a nih hmel a, a len leh len loh chu thuhran. Ka khaw chiah it awm a tui chuan la duh dawn mahse ka chiah tho ang rinse vek a nih kha tawh a mahni ang buhawk ang em kha chuan sur tawh lo turah kan ngai ringawt a chu leh chuan van duai a ni tawh mai van ve khawp mai marawh chu sawi leh sawi hnu thil rawn la chuan ka tang hian a rawn thawh chang a maw la duh dawn chiah chiah a nia aw kawr te a aiawt te chu maw a la kan ti reng mai ni lui pui ah chuan a zia zia a awm a kawr te tui lin hi chu a na em hei thlai hmun ching ho in tui lak nan te an hmang a mahni a tur vak khan hei a su sam sak pipe te pawh maw tiang vel chu ni hei chhawl hnawl tang nual mai a tilai te hi rawn leng tha vek vuk mai ni pui a nia aw tah hian aiawt pangai ka lo dah leh ran tawh mai a chiah ka rilruk nge mawni tah hian le a kua phei chu ka hmu lo a umm chiah ka rilruk a nia chiang aw a thangah chiah ka tum a ka lung a dum ngang lo va thang ami ka kalsan a tah hian ka chiah leh a ni ka lung a dum ngang lo ni thang ami kha chu maw hei ka keng leh tawp mai ni chhakah chian tur awm tur a ngai ang. Lung a dum ngang lo thei a ka tu dawn alawm kan che lawp lawp mai lawm le hmm tah hian kan chiah leh chu nia khi leh khian ka man hman lo a coco ah khian lo awm a a lian lo va lo tla ngei se kan ti khawp mai chuan a thlangah ka cover lem lo a ka man a. Pakhat aw dah kan khung nghal ringawt a, lo in ei thau se kan tih a, lo chhuak te eng emaw mi in lo en emaw tuina tuina lang emaw tih vel a nih chuanin kan van duai ni leh mai umm kan chiah chho ve ber ber chu zel a nia. Ka nep zo ngang lo va, kan la leh hram a, no deuhin ka kheng a, baikhawp chu ni leh zan dawn a, kan pawn a tui tho. Changpui hi chu ka it em em zel mai ni. Heh zo leh ta a no tha khawp mai hriin a ti hian. Ka ak ang a, raincoat ka ak bawk sia a hnai hi chhuan hnem ka hlau a khu lei ka tat a tiang hian en tat thin a hnai hi tam ve duh lutuk a tiangah chuan maw umm mau chuai te hi kan hawn dawn nge maw chu aw 2 khat vel chu pali panga vel chu 2 khat kan tih chiah chho ve zel a chiah zo chu in tawh mai in ka hria. A thlan te chu thlan ve thei lutuk a maw? Marawh chu hei he te hi nuvan an ning ka hria umm nuvan ih ka hmu a chakai in a huat leh huat loh phei chu ka hre lo va tilai velah thlan hun vau mai chu nia thlai an kahna pawh a ni mai thei a chakai vel te in a huat a an lo Neih te nih chuan sorry an leh mai. Kan thu lo em ei sawi leh sawi hnu. Sawi ve hian lawn ve deuh euh a ngai leh dawn a ni. Hnar kir ker tawh tak a ni. An tih lak tawpna bul a ni tawh a. Thianghlim tak a ni heti lai vel mi chu maw khawi thui mah a ni lem lo a. Hei tlai te phei te chu maw. Lung kar tanga chhuak a nia thianghlim dawn tuk kan in khawlh khawlh mai ni hi pawh tin bai bai tur hi kan sawi duh chu ih khawngaih takin then chuan an sawi tho na chungin in hming in hming pangai hi a rawn sawi tawh ula kan duh a chhan chu a ni lo deuh deuh te kan in lam ang tih hi ka hlau thin a chuvang chu nia maw. Hei cubic te la anih hi cubic lung khawp mai haw zai mung changin kan rel ang aw kawngpui ka chhuak chho tawh a mau tuai tlem ka la a ih tumbu nen vaipa den pawlh tur khan kan la a tui ngawt ang remchan hman remchan hunah ka siam ang e ngaw chhung mau hmun vel chu tho si tam lutuk a maw lukhum ka lo keng si lo a ka lu kawlh ang reng sia min che nasa mai umm kal chho bek bek anga bike dana kan thleng chho leh mai anga bye bye tur report te in awm tinge tih kha theipui a lo hmin nual a ka la meng ta hmu a a neitute an awm a ka hrilh a. A chhak deuhah an nufa in an lo feh a, papa Lina te boral ta, fam ta te huan a nia. Hei hi a lo hmin nual a, ka hrilh a, ka ko a, ruah sur a, thlam an nufa ho in lo tawm thap mai a, an lo zu lo tawh aniang a hmin hnem a. 4 5 kan hawn ve hrim hrim, kan ak ve hrim hrim ang e. Ka ei thin e aw. Umm. Tui ve mai mai ro tuk theipui hi maw. Tui ve tak a ni. Umm ti hian awm rawh se tawk hei leng a khat bye bye tur rawn report te ka chhinchhiah hmaih chuan khawngaih takin rawn report nawn leh ula tih kha kan sawi duh a ni Ruata Varte team K Sanga R Liansangkima te tuna hming ka rawn chhiah chhuah tak te. Ih bye bye tur report te kha in za faiin bye bye vek ule tichuan video te min lo thil chhunzawm sak zel ula like comment share subscribe do te pawh kha min lo hmeh sak hram hram zel ula ih nangni zarah he channel hi a kal zel a ni tih kha hria ula ih in mi support na lawmthu ka hrilh tak mai meuh chu a ni en leh hunah inhmu ngei thei turah in ngai ila ih. Sawm vel ball chu lo leh turah ngai ang aw, hei thlan a tla phung mai lum tuk in za vaiin hun hman nuam vek ule khi ka haw na tur a nih khi.